Helai hianin buhpawl an lo chhum a, a then hianin eng turin nge ni an lo sawngbawl ni hei polythene ah te an lo khung a. Chu chu darkar khat vel kan chhum a, chuanin ih kan phawrh ta a ni. Kan phawrh a hemi khumah hianin tikhanin kan chap dar a maw ih kan phawrh chhuak a, chuanin kan dah daih a leh kan thli hul ta. Chuanin hetah kan dah leh a. Chuan khu tikhanin ih an pack an an pack ta a ni hei ti hian maw bag ah hianin hei an ti mek hi bu pawl hi kan dah phawt a polythene chhungah chumi hnuah ih chi hi kan phul ta hei hi pachi a nia hemi hi tikhan kan ti sawm vek a chu tunah hianin an ti mek khu hemi ang pack panga hi kg khat chumi atang chuanin bag sawm Sawm kan siam te hetiang. Hetiang bag sawm hi. Chuan hemi bag hemi bag pakhat atangin ih vawi khat kan harvest ah hian kg khat te kg khat atangin kg kg khat leh chen ve te pawh kan thar thei. Chu chu vawi khat harvest chauh a ni chu. Hemi vawi khat kan harvest hnuah tui kan pe that chuanin vawi thum te kan la leh thei hemi hemi bawk atangin a chawr leh ang a. Hemi bawm hi in hmang nawn leh nge? Aw hei kan hmang nawn ei. Chuan a chi a kha in dah belh leh mi? Ai dah tawh lo. Tikhan vawi khat kan dah tawh chuanin thla khat te thla hnih te a daih hei hi. Amah khan a rawn chawr zel ang. Aw chawr zel ang. Hei hi oyster mushroom bik a nia. Milky te awm a chuanin button te awm ta a mahse hetah chuan tunah kan khawi mek hi chu oyster oyster mushroom. Hei hi Vawi thum a chawrna a ni tawh a. Hei mi helai ruak lai ho hi i kan la tawh kha nia kar hmasa maw chuan heta tangin a chhuak leh ang nakinah kar leh velah maw tikhanin tui pek hi a pawimawh a kan pek that chhung chu a lo chawr leh ang. Hi silai lo awm khawp mai a, ani leh kut hnathawktute ah pakhawi lampang hi training te in pe tawh thin em? Tunah hianin Khawi ve mek te pawh an awm em? Enge khalai kha in dinhmun? Hei pa hi a hriat tawh ang khanin amah hi enge a hrisel em em a, vitamin tam tak te pai a, cancer patient tan te pawh a tha antioxidants te an nei a, sum lak luh nan engtik tiang eizawn nan eizawn nan tlak a ni tih hi kan hmu chhuak a, chu chu tunah hianin ih nikum hmasa atangin training hi vawi nga vel kan pe tawh a. Kar hmasa khan ka farmer pakhat khan kg 14 thla khat chhungin a thar a. Market rate ah engzat nge ni? Kg ah Aizawl ah chuanin kg ah 300 in an zuarin ka siam a, ka hria mahse heta Lawngtlai ah chuanin 350 aw a ni tlangpui. Ni 15 chhung hi ih thim ah room phui ah kan dah tur a ni. Hei helamah room lehlamah hian kan mushroom running room kan tia chu chu ama hmuar chhung a ni ta a ni. Hmuar chhung chu thim ah dah tur. Chumi dawtah ih tikhanin lehlamah kan sawn a ni eng ah ni eng tih leh ama direct hemi ni zung direct hi chu kah loh tur a nia. Mahsela Oxygen an mamawh ta ni. An oxygen mamawh avang khan boruak kha i lut chhuak kha pawimawh ve a anmahni thang lian nan maw? Tichuan a nih leh a thar chhuahna turin ni engzat bawr vel nge ngai? Kan ching atangin ni 15 ni 15 ni 20 ah hianin an chawr chhuak a. Chuanin kar khat chhunga an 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 parh hei an harvest thei dinhmun an ding tawh aw a seng thei tawh aw. Chu chu a tam ber a, thla khat chhungin kan seng thei chu. Vawi hnih vawi thum te pawh la lak nawn leh thei ta. Vawi khat in seng hnua a seng leh theih hun chhunga kha a rei tho em? Kar khat atangin ni 10 vel ngha leh ngai. Pi Silai kan lawm hle mai kha chipchiar takin pakhawi dan te kan han hria a, nichina kan han sawi tak zawk ang khanin pakhawi lama tui mi te kan awm a nih chuan Englai pawhin KVK lamah hian biak rawn theih an ni a.